Kan hmeichhia te sawi fo. Yma ten MZP ten Mizo hmeichhia te chu hnam dang nei chungchanga issue lian tak tak a sawi chiang thei ber chu keimah hi ka intia. Lalpa rilru kan pek famkim lo avang thovin hemi hnam kar apiang ka lo nihna avang leh tun hnaiah ka chanchin te an lo hriat avang hian phai rama awm ten min rawn bia a, I ngatinge Muslim pa nen kan inngaizawng a? a rawn ti a pakhat chuan. E, i va hrehawm dawn ve ka ti a. A rilru tha tho alawm, Pathian pakhat kan bia alawm. Juda mite, Muslim leh Christianity Abrahamic atanga rawn tan kan inti a, mahse Pathian pakhat hi kan be lo deuh aw ka ti a. Ka chiang ania, Pathian pakhat kan be lo, mahse a rilru tha fel si, a caring si hi, he thu hi chu caring tih lai hi pawh that vek hi ka duh a ni. Pathian hriat thih nihna kha Pathian pakhat kan bia a tih vangin i hnam i hralh chu thu hran ni se, Krista i hralh i let leh tawh ngai lo vang. Pathian pakhat kan be bawk lo va, chu chu chiang rawh u. Chutiang chu thalai Kristian thalai pawla inhmang tam tak kan awm tih ka hriat hian khawiah nge i awm ve nang? Hnam kar apiang ka nia an hrehawm zia chu ka nu leh ka pa hi ka hmangaih em em. Engkim min tihsak a, ka pa chu a dam chhungin hnam dang a ni reng dawn a Mizo pa tan chuan ka ka tan chuan ka pa a ni. Pa dang hi ka mamawh bik lo, ka chhuang a ka pa a ni. Ka nu Mizo a nia, ka nu Mizo a, Mizo in a thi dawn. Mahse thil tam tak hi a bo ta a ni. Pakhatnaah chuan an hrehawmzia chu hnam kar a pian chu vai curfew an han tia, an chhuak ngam lo ringawt a. Thian te pawn, thian hre em em te pawn chhuak chak a sin mawle a ti, e awm rawh awm rawh, an lo beng hrep palh ang che. A kha ni. Khang te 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 kha in fa ten an tawk dawn. Midang sawi lo ang aw zan inah khatianga in lo rilruk chuan hnamah chiang rawh aw, Krista ah chiang rawh aw, hralh phal re re suh, hnam chu thuhran, Krista tal chu hralh suh. I fa te nakinah ka nu sawpa sawt vaipa min lo te te rilru na a rawn tlan hawn hunah rilru nain i inkhawng i inkhawng mai ang. Chiang fek fawk em? Pulpit tawngkam lo khawp mai min ngaidam ro. Pahnihna, Reservation chungchangah te pawh ni inhan nei anga Mizorama piang leh seilian a nih chuan engemaw chenah hei kei kan chhungkua hi aw ka farnu kha chu Mizo quota in a kal ta, MZP te pawh khan khang hun lai khan A kawng zawh te pawh kha awm a, Central Quota kha kan hmuh theih hlauh avangin Sevak ramah khuan i Mizo khan a hnuah khan an englo ta. Khatiang buaina te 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 tang fat a awm siang a, chu chu ni Krista i phatsan rual khan i hnam i phatsan Pathian thu rawn thlen dikna ka rawngbâwl duh lo hnam chu n la boral dawn si a tih kha a ni daih. Chuvang chuan hmeichhiate Krista chiang rawh. I la piang thar lo a nih chuan piang thar rawh. Sap pasal nei la chu a ni tho. Nekro phei chu nei la chu ti hlauh. Lalpan min ngaidam teh se. Na ti chu Kristian ve tho alawm piang thar lo in va nei a. Sap pasal pawh Kristian ve tho alawm a te khawiah mah rinna an lo kalsan na rei tawh lutuk Vienna ka zuk kal alawm ka u boral vangin inkhawm an awm lo a an ngaihsak lo chu UK Europe te pawh a tlak chhiatna chhan chunga ti nge kan tih chuan heng tho Krista an hralh nasa lutuk a nang chuan hralh suh hun a la awm. Chuvang chuan hnam dang pa kha eng anga caring pawh lo ni se, eng anga ngo hnar zum mit pawl rah pawh ni se, mahni hnampui nei tur.